min ngai thatu te amasa in chibai le vek ule ka thon thu chiar te min lo ngai thak sak zel tur le min lo like ka min lo subscribe sak zel turin kan ngen masa chewa tun tum mi zo na thak thon thu arel than moya ziak kan ngai thak tur hi boruwa ka in do na ti ani Mizoram atlang sang ming thang te zinga pakhat chu rei ek tlang ani a ming hi ma sanga lo cheng to darlong ho pho ani ome khamkar kong zo in atlanga chuan a kal theya tlang an thlen chuan alo theng thonwam em maya an han ha chola an dai kal thina anom ema wangin duaya rei anin thiar thina wangin rei ek an vuata ni in an soye man lai chuan hetlang hian huai aneya an lal chu kholwa lali ania nam chom mi ni om tak pasal van thira aneya lalnu kholwa lali ho chuan akhwa te chu hlim takin an oma an thahnem ve hle ani an ti lalnu kholwa lali chuan boi pakhat dar thai ko yi chu veng pakhata sangal khong sangina omtir ve a ani po hian ho tam fe anei ve a kholwa lali ep chi a hian khuang khai kham huai ho an cheng ve a an ni ho hi chuan an tlem dewa wangin tuma an ti buai ve ngai lo tuna west phailen thlanga hian chhorpial kham a ombuka huai anei ve thowa chung kham huai ho indo thu mizoten kan thon thu nei tam lo tak boruwa ka indo na chu alo thleng ta a he thon thu ngai nom tak mai hi man lai mizo zol nei chungtlang pitar chung duli soi chu ani an ti voi khat chu lalnu kholwa lali le akhwa le tuite chuan hlim le nuam takin chong an chena chuti lai tak chuan chhorpial kham huai ho chuan ron tumin an ron thok chuak mup maya chu khuang khai huai ho chuan an lo murenga kholwa lali le akhwa le tuite chu anin ring mi silawa an chle don ti an sia a chhorpial kham huai ho chuan ri ek tlang to lot thlam tiat zet chu chutlak tumin an be tut maya an chutlak thei hlau chuan kholwa lali le akhwa le tuite chong chena an hlim mup chu adel hlum vek thei donin an sia a khuang khai huai ho chu man mo takin rei ek lampan chuan an thlok chowa kholwa lali te hne na chuan chhorpial kham huai ho thil ti tum chu an han shil ta a chu vele rei ek kham huai ho chu indo turin anin buat sai ta sunga ti chuan boruwa ka indo na ro pui chu an tan ta ani kholwa lali chuan akhwa te chu vamura a chantir veka chhorpial kham huai ho be tur chuan boruwa ka an thlok chho ta sung maya kholwa lali chuan a thi huna a ayalal turin a fanu ngai te I chu arwat sa diama boruwa ka chuan anin be ta mupa anin nor ton na sa hle maya ral khata tanga lo thlir tu khuang khai kham huai ho te chu an mani pui turin kholwa lali chuan asoma ma se an tlem awangin an puingam lova a chan chu rei ek kham huai ho khan an hne lo vai chuan chhorpial kham huai ho chuan indore nuwa an ron nuai chimit mayang ti an hlawani langsar takin chan puingam lo ma se puidan tur kong an dap ve thowa rei ek kham huai ho chuan chhorpial kham huai ho chu an hne lo vai chuan rei ek kona mau te chu hlain rei ek kham huai ho hnung khirnan an hmang vek don ti an sia a chu wangin khuang khai huai ho chuan rei ek kon le a che vela mau zong chu hlai thei mi lo turin amit hlir anin ti sita veka tun thleng hian helai vela mau te chu achanga amit hlirin alakhat tlatani an tialom sangal khong sanga bel ro mual akil tir dar thai ko yile a ho te chu telve ngal turin lalnu kholwa lali chuan a som boka ti chuan akhwa in boruak in dona a chuan an ron tle phei ve ta chem maya chhorpial kham huai ho chu ruang chai che thlakin an nor ta a anin be na pui ber chu tlongnuar chungzon hi ani a lubung le taksabung te chu atlare rui maya tlongnuar tui chu thisen hian asen nguk maya abulvel lungsuma chuan thisen a tlingleng lunga lungpher zong po thisenin abwal khat vek boka tun thleng hian thalai chuan an thisen chu ala mu thei ni in an soi chhorpial kham huai ho chu an chana chautak ema wangin tlan chhuana tur kong an dap ta a
an chua ma lok te chuan kholwa la li le atan ho pui dar thai koi te chuan rong chai che thlakin an soisana sa ema amai ro chu engtin tin emo an pu chuak thei shrama hliam na tak tuar lo reng an om lo an ti heti khopa an hne lo awang hian chhorpial kham huai ho chuan an run le ngam ta reng lo ani ome kholwa la li te chu hne tu an ni na a alal na ron lua tu tur afanu ngai te chu borua ka indo na rap thak tak maya chuan athi hlau maya an lo makim tabik lo afanu nei chun ngai chuan kholo alali chu alunga leng thei ema engma reng angai to thei hlol lova rei ek tlang tolot bula thut munarima chuta chuan ni tin a thureng thina tun thleng hian a thut na chu ala khwara mu thein ala oma chumi hnuai dinglama chuan ala hlum da na po ala khwar kale anti chu ngai te hi chuti taka reya sona wang chuan akhwa a hla phua thiam pakhat chuan heti hian a phua saka rei ek tlang khi chhorpialin an run kholo alalin cholem ei theilo achape achim done rei ek tlang pui achim done a her luai antia an sa thina ni